Ole thlir tu te in Java in chibai le vek ule hei tun truma hian in mizo idol vote chungchanga thankhat an lung oi lawa fair lo ati sual te po ting khan an tling le zela ti in mipui vote chungchang zona tina an bua se na chungchang an lung oi lawa hei tiang hian in kan hmu ni Sylvia hi an trana ti chuanin Emmanuel hian tran boka ya tang puin mipui te ina an tran filler deuh bik ni in ka hria a ti chuan hei vanlal nei pui hi tlatura an ngai ang deuh reuh khan in ka hria boka ti chuanin ting hianin hei ramlal vuani te pawh hi tlange ngei tura kan bai se sin le ti in an sei kha ani boka ni amaro chu ramlal vuani pawh pathian zara aron tling chho ve le a ting khanin tin nei pui te pawh ting khanin aron tling chho ve zela eng pawh ni sela atelaya chuan nei pui hi hmeichhia chuan gospel sam chun ani in ka hria a kai chu ka ngai hlu em ya azai thiam ka ti ya ta top ten atanga sai thiam ka ti to gospel sabok le ka ngai san kha ania nei pui hi atlang puin an zai thiam feka ma se zai thiam bo gospel sabok ka chu an ngai san om ati midang ho pokhan ngai san om lo tin han lovin gospel sam chun deuh nin ka hria a chawang chuanin nei pui hi ka choice a maro chu midang po hi ka tran veka tin ramdal vuani po hi azai thiam ka ti ya aw te po chak tha tin Emmanuel te po an zai thiam em ani an zai thiam veka zai thiam lo pik ti turang kha anum to lem lo ani amaro chu vote ber hi tu nai dewa khanin pui ho te me ang than khat hi Sylvia i an seina ning ka hria a Sylvia karin ai en tuan tlem tla se thazo ka ma pon apom thlapang tin ke minga du ang la asa thia thia lain ang put lir athanga acha sual duai ka ui pui hle adu ang laron sap pop pop se ati sual lo zokang top 7 zain ti siak lian thama azai manglo chuani so tan po amol pho thlak viau chang ni asalo top ang ani alatling chawani chuan nge anek chhuwa tan azelo viawang a onal turu mai sia ma se ke mengan blue sasu ati nu khan ma ala son le mi lo tin ron saya anin thaingil sia ka thaingil na sa te tlin na ai lem hian ringot o ka sei sual idol a hotel tel he so hi clear to number direct atlang ti hi ngun taka ngai to in affair thot lo atla ro chuan mak ngo tang alo zai sual to te anatling loi box sia makwe tak chuani zai sual lo zai thave pa ngai tata na reluna thlak ngoi ngoi he inti siak na hi an kalpui dan hi adik lo deuh chuani ole atlang puin khatia ang deuh put kha me pui ngai dan ani affair lo anti viawa ti chuan he dani chu thate chiam lo rin lo deuh hi idol nu nya karin a thaingil hlei ne ma sang to don sia kum tlunga tan ti lai kha adam lawa hretlang ko sik pok ne na tlin don si lawa atlin lawa sakai chuan asatalo ani kha la thumal pali chau sak lo ani bok kum tluanga tan ti zok hi asak lo ani ye ti kha ani tani he dan siami chu zo na tin hlong na te langa mi talen nei tak tak ten an chet pui don ani mel hetiang zela an kal reng ani chuan top 5 vela zoram buaina an chok chok lawang ti a soi thei mi lo aron ti pakani ole kan en vek to lawanga mi pui ngei dan tlang pui kha ni ya ni ke ma ngei dan a chuanin ai kona po khanin zai thiam tak tak ni si ma se chasual ei la thu thai ngil te athu khan ti sual zo ang chi te ai kona po khanin an lo ta rem deuh vek to a ti chuanin azai thiam vak lo azai thiam a chon pani khat chun om thawa ka top te na hanan thlang tlat mai ni chuwang chuanin khata khanin mi pui ten enge ngei dan an nei kan ti chuanin zai sual pal lo zai sual an thlang don leinem zai thiam an thlang don om ti kha mi pui ngei dan kha lo ni to thina ti tiang che chuan he ai dola po hian hei ka ngei dan chiani zone au hi le lama chuan an ti tha ka ti na lai zo ka chu zai sual mo zai sual le lawin zai thiam kha an thlan tur kha ni tlat mai ni ai kona po zai thiam tak
tak onal tak takha an tam tururu tukani top 20 a pokhani pase zai swal pal zawa wanga ka tianga tlarem fai do ve khani ta pase zai swal mi silo nge top 10 na in lang ka yang chi pase zai thiam han ti tur tak tak kha ni chuang si long chi kha an tam em mai ni chuwang chuanin hatilaya po hianin idol a po hianin an zai thiam vek to zai thiam lo tia an sai tur kha anom to lem lo nin ko ria a chuwang chuanin ai kon ai kha chon an zai thiam vek to tho tho ani han ti tai la kan sai swal lo tura ngai tai la ka tiang kha ni nge ai kon top 10 nen khai khin chuan ti thu ni chu chuwang chuanin atua po hi lo thlinga mo lo tla emo po ni setin i kalom chu hai ramlal vuani hi an ron trang khop mai hai zatni le somruk pariat ron kai chho towa kalom pui khop mai ama ka chuanin ka en nun per ka chuan a view ka tlem pera hei tuna ron up ta dora an trang offense te le ama than tu te emo an khuwa te mo te ponianga an trang hle ti hriata kalom pui hle ani ti lai te kha an han soya ti chuanin ni nei pui te po hian trang deuh se hei chuan Sylvia hi tuna ri chuan atlem ber ani ta ni Sylvia i nei pui ti chuanin thakima aning ka ria an pathum hianin teng hianin atlem dalin dotin aba khawi chu an ngei tom vak lo ta maro chu zain ti sia ka nia zai thiam an thlang do na chuwangin mi view zat ti chu anina tik taka chuanin zai thiam vak lo an zinga zai thiam lo ber te po ning chu hei te po hi view awangin pakhat na ni khur thei thawe tianga view an eng lo zer ani chuan view te hi a lei thei le ngalan ti ya chu ni chuwang chuanin le lama chuanin zai thiam thlan tur ani ya idol ka idol he ta pakhat la an lo ni chuan music video ten siamanga ti khan mi zoram mi pui te po zai lo oi don chuta chuan zai thiam kha kan ma mo chu ni ta ni ang po ni sela ya kan thu ve lo ema teng khanin bua sei tu te an thu just te pon thu ema mi zo mi pui te lo clear tu te chu kan thu ve vak lawa amar chu kan thu na lai ber zo ka chu views hi ni ta ni henga hianin zai thiam kan ti tak tak ho ka chu mi pui ten trang tlang zeri la du le view nun tuk mai lamo po ni sera kan du tok do na nga zai sual mi lo ai chuan zai thiam anin thlang tu chu ti kha kan no hradang do nia